bung som le pathum na kan man mo lem lo wangin chol adu na mun apianga ka chol puya thil ho te te asoi pein a hlim pui theya kong bula pangpar lo par moi deuh a muin ding mewin thla alak sak zia changin ama in alak pui boka lo mutu anom phei chuan an endu thei khop mai ani ero chuan enga ma ngai lo pangpar mai mai puin ati nuin ati hlim thei chu ani taksia anun hi a om ka ti ta phian mai kan kal le thei hun tur kan hrelo chuwang chuan chollok ka du muifang kan thlen chuan ati le mau maya nial ka tum lo adu dan hian omte se a hlim mel hi a hmu nom ve lom a hlim na hausia vo in chu lim em phut mai te se ente kanin kum ri ve to nen thla hi kan la dun khat te ro vo in chu me treu tiang tong thi chelawa khohar poala tarlan tur thlak kan nei tam deuh don ti na ani maya ti in anui hakhaga nui za thlak po kati lo tuna hi chuan thi hi ka du to lo malam huna ti tur kalanga lutuk ma mila in zir chua ka hlo tlinga mani in chom thei ngei turin min du bok chu thil chu ti puitlin ngei ka tum ani adu ka ti hlo tin sak thei om chun ani to hialang chu chutiang soisu kumza dam thlen kan tumang chu kalau ti a ani chuan abula thingna tliang deuh hlar chu hleu hleu chung chuan tung thi chelwa ka ti reng kha nia re tak dam tura na tho chu angai tholom ma se nak tu ka thi tura kan in bua sei po angai tel tho bok lo ti do a achangin anaw pang chia viawa achangin thu puitling le dik deuh deuh hi asoi chuak le khau thin bok anaw pang chiat na alo lan chang hian kalom viawa puitlin na alo lan chang ro hi chuan kaza thar thut thin thung ke ai na naw pang ti ka sha a ma se chu ti chung chuan chang chuan ka u en lek lek fo thil soi hi adik thei thin ema kanam nul ngam bik lo ani thla chu ala de urenga changin lo hoiluk te atia changin o tikhan ding ri lok te atile boka vo in zet chu ka ti ngai mi alo mi che thu thu in kan om tak chu ka thian te phei chuan min muang ti hlo om takani min fiam na savia wang chu ma se ka thiani te hian a hlim pha ema soisel sak du lo ani konga kan muan chana wang chuan aizol kan lu meu chuan atlai ve to viau maya ma se achung te ne na kan thlen chin a hril deuh ringa wangin an ron ngai tu a hran lo tura ka ngai ke chu mi pa kania baka ka hot lai shrata kanu in enga vak alo ngai lo tu pang an in thleng ka thla lut veri turin min tia ri lo te chu ka thu ve achung te chuan min lo biliam liama churi lo chuan ka ho ve ta thuaya in ka thlen chuan kanu in min lo chhon ve wata ka zin don ti kha ka hril ve te tlat sia ka hun mandan nuam ka ti le ti lo min zotin pahminga te chung ko dam le dam lo te chu min lo zot ve wata ka pa po alo thu ve reng to te khia min lo bi ve shan lo meliro min lo mel ve zok thung zana remruatin vo in lama kan thalak dun te chu min ron thona lom thu ron soin vo in khan itan kalonin om via wang ti ni chin de khan ka ngai to choka engma soi sel lovin ka duang khan I om ve maya kha wang tak khan kalom hle ani vo in khan ka hlim viau bok o izara liao liao kan lo chen to thin na mun ka mu le thei pha I chiana tan khan min lo pom du lawang ti hi ka hlang no tak tak ani aron ti du a soi du a thin lo te I chawem ti in thil dang ka soi pui ta ngal da ya kong athui thama two wheeler chunga le ngal kanin phur zuania a chawin a rol ve viau mai the ani kamal hitlem te chuan akham ve deuin ka hria ka hlim em kha ka hlim chuan ka chaw ve ngai hleinem aron ti le maya nia a hlima chawpo soi lovin ti ti in a zuanga a changin atlan ti ti pa boka
kham ve deuh le rol lai deuh chu anei nge yang ama vek chuan tuilumin ka in buala tuna phei chuan kamudiai to nge kanu in muhma turin min tia ma se kan thalak te kha idu ve ka ring dewa ka ron thon le ri che ni hi a ron ti le a moi hlum viawin ka hria ka ti ve a chuta nia mut ma hi a tha nak tu ka chuan I rol thum mai the nia ka ti le a reipo kan in betalo keipo zandang anglo takin kameng rei bik lo ma midam lai mi thla ro pa chuan kamu hil ve te thuaya kamu manglama mami kalo la muzuya ka biak mul po in min lo chang du me lo le ngala kalo ko na sakherasin aminga ka ko kalo tang na sa box si chu ka thang har pha kamu hil chhun som thei mai to lo le ngala khuma mu chumin kameng kar ringot rodik dammo in mu vakhat vile awa tang chuan tungi ani ka hriat ngala wang chuan ka ner deuh saka in mu hi ka du to lo sin abial pa nen kan lei mu thiam lo zuya chu ani po hian a hrichiang khopang chu Josephan shil nuam ati don emasin khat lo hi kalau ti maya duain kan in musing zok mama kop kani ti ka in sha ta tang khan mu to mi lo hi ka du zoka tlom li a lein ka in shitla tani mi padang nen min han kop du ania ngai to thui lo zok tiang mi pacha le fel chukani hau lo mai ma se bial nu ka nein ka kop ve ngai hau lo khunge I me hi ka mu ve lo ve tin a han hoi gwal vela rimrati asoina ani ti ka hrichianga chan po ka tum lo ani lo hrial ve zel po angai lo vo in rimrati class aron kal lo an chung ngai taka in nein oma ama in min hril dai to a class thul a hre viau na in a thul ta tho ni chanu class kom tluan pe to bik lova tuna tak hi chuan kala tluan lo kha ka in chir te deuh tlat rin ami kala mu pha zui kalak lo tak zet rodik keima wangin Joseph nen in mu thiam lo pha poi ka ti rualin inuna zia ka lo la nei ti ka hria a ka hlim zok phiana sin Joseph hi chu nangma run luina na ka kop mai nia ka du tak te ulo ka du ber chu nangma hi ilani ringa sin ati chuan ka en ringot ka nui po za zo khial lo in ngai hlu tuk chuan ka nui ati zelo theilo tuna thil soi kha Joseph bula soi ve thongim ami padu apiang bula chuan atiang khan asoi ve je tin em ni kalom puiche kati elani ti ashiat lo chuan nei chimol tak ani nge yang rimruati kha ingai zong lo ti ka hria ka thik theinan ka mu lain I fop lui mai ni kha chuti khop chuan ilaka hian zia ka nei ani alo ti ve thung soi tur lo chuan ka en ringota a soi za vi zethi thudik ani tlata rimruat hi ka bial nu ani lo miau lom le ma se kalaka zinei anga a in soi ero hi chu dot chiang bal ani thung isoi zo to ang chu mo ti in ka ding ta ngala ani po ren ding chuak ve ngalin vu in chu min thla ro o thla tur inei chuan lo hi ron ti le zata kalu ka thing nar ringot henu hian zana apian pui ve mi lo ti tuna hian ka hre ve che min du wang po ni lovin zana anei lo wang mai ani hi kalna tur dang kala nei ti in ka kal son ta ngala thilei man ka pek lai chuan ka bula chuan aron ding ve a min zuya tum lo ko be sei mi chi om nem jok te bula tong ka moi lo man hi ka du lem lo ma se danin ka ngai dan apel ani vai chuan ka du lo thil po ka ti mai niang chu ma se chu em chu thleng ta bik love pona kan chok che te chuan me chepakat ma se a in cheidan le che ja shima po me chia ni na lang tam lo tak mai hian aron kauta a o po apa mi lo tluang scooty ron king chuakim ti in rin ami chuan a bewata ingtin ngian in chan zui zel ka ngai tua to lo dasti kada na mun chu panin katlan chuak ngala zana rimro ti chuan min ron bia a voin lama ka khwa harem ti te min ron zot chula
noi chung hian ngai viau tura chemin ngai je asu ni khat chau le ngal kati fiam thua ani chuan ni khat chau po ni se ke chu ka khwa har theilu tuk vo in phei chu mi an tam sia kalu te hi an luk mai poro kha ka zo lo ani ka ring aron ti le a chuta vo in chu mo ka zen makeup artist thiam ve tak mai in ka ma e chia min chi zo nuwa dar langa kan in en chuan ke ma kha ka ni taloi mo ka intia ka in hai tre pani aron ti chun zum ngala chu inal lu tu ka in hai ti na ni mo alo ti ve wata thil soi hi aruk tak chuan hau kati ma se thil soi reng hi ka soi se ngai lo to thei takin ka lo ngai thlak sak ve mai thin hi wang po hi ani ma na min ngai nat ve em ni niang chu makeup in mel ati dang lam thei zia ka ri chiang le zwal ani ngoi luk o thalak ka lo thon ma ang che nang point min hai ve thawang aron ti le mol mola chuta ron nui rin lo ngai zong mi aso a chilo sia WhatsApp message ka enro le aron ti le a asoi di khop mai asam ke en masabera ka zen chuan asam in me dan tur chu a hria ka ti siam ri ve ve in ka ring mail ke en thua ka a moi ke en thale ngal sin moi tok viau chuta en chhole in amida chuan ka top ta chat mai amida chei sak dan chu a in me thlot ka ti hetiang hian inga tinge a in chei ngai mi alo ni ka mungun ve viau to a makeup hi a mangani puin a moya lip gloss a hnoi chawin ka ring makeup man a in me hle si mangzia to te se a ngong chin ang deuh chau thalak ani awang chuan thalak dang lo thon te mawilak puina te po mu ve po an chak omalom ka ti ve zai a in chei dan a thuam no hak ka mu du wang ani formal taka a in thuam kala hmutlat lo thuam no lian hliap hluap nen ni lo moi taka a in thuam lai ka mu chak min ron thon ve mai boka ngun zet hian ke en wanga a thuam no hak rong chu a in me kher mai sin lar thale maya orban chu atong cham ru viawa ma se ban ngo zet chu atilang sar khop mai thung hetiang tak hian alo ngo ru ni ti kalo shimi alo nia athuam no chu atak sarim zaya thuini in akup nuai deuh chia thlenga fual ani a pheikhok sang moi tak abun boka a pheikhok ai ma chuan a chon lang chuan kamit ala le bok mak kati ani engtin nge heti taka nal thei si hi a in chei ngai lo ni thuam no lian pui ha in asama thla topa a mai a bol deuh thina wangin ka thlek ngun ngai lo ani ka ring ta dik taka soi chuan avun ango ani ti po hi kalo shimi alo ma se hei alo ngo hle si a mai hi langsar lai ber ania a bol thina wangin a lango lem lo bok nen a ong ve tho mai a maya makeup noi ani meu chuan a mai bol po alang mi alo nia henu hi alo mel chemi alo akor ngong chu azaw lem lo na in akorin a khulo china avun no zia mol chu kakor ha kha aban toilu tuka ka hadu lowa min ha lui tirani kha ti message ron thona inga nge mo hak du lo mai ni ain me hle si ain me takzet hak atan lewa thui ni tur moi ani a thui tu po hi a in chuang vengo tin ka ringtlat a tu in a moi e mai in me ikazen chuan a chei moi hle mai che ti in ka faka rilu tak ka soi ni a makeup chu thushan a pian reng po chu alo nal hi katia kong a fake ru si among bor alian le lai box si a dik tak chuan zanina a thalak ke en atang chia hian a pian dik tak ka hre chuak ve chawani mau kha ka nu te fanonia kani nangi ti vem aron ti le chuan kha alak puite mau le athian nu chu kalo le in ve ho lo ti ka hre chia ama hlir kalo la thlek char ni in ang video ni hi ka ti ve ringot mau chu ka han en chianga in ang po ka ti hran lo remra ti atluk lo e mai ani phei chu mawania an cheina sat don te reng nen
chuti chung po chuan atluk ka ti chuang lo in chang bunge momin ti fo sin aron ti chuan atluk lo em mai che ti in ka chang mia atluk lo lom mai fanga po atluk chuang lo ngau lama po rimrua ti angau zo butmuna po chuan rimrua ti thlang mul chu khlek reng mai engtin nge heti tak hian alo in thup thei ni ka ti lo thei lo makeup artist thiam takin cheipo ni se mai fang chelo tak hi engtin nge kalo hmu mai thei nge rin umi wang khan meichia hi kalo phek ina meichian ni nangin kalo in ngai te lo em ni zo naktu ni thwai thwai se ka ti takhop mai atuka chuan dan pa ngai te in college ka thleng cha chu min ron pan le ngal zata noi sin sin chung hian vo in chu imal talave aron ti a chang lovin kalo en ringot hlim nui mel hi ka mu fo ma se tuna tak hi chuan ka thian kom thin nui mel ang ni lovin mi pa in me chinui mel a en angin ke en tlat kha min lo ngai man chiang ani kha min ngai lo ni la khati vung vung khan min in lowang lungai su ka chol to don nei nem nui chung bok hian atilia mai bula chuan akut chu aron vaya akut chu man sakin ka chol san ve huna che ishi ve mayang katia akut chu thla du rawin ka wan ta renga class lampan puin niwina ikal silova not ikopi nual angai don ni kha katia ani chuan ni zana ka copy vek to karange ti viau lo mo enti thei mel dewa sir zonga min ron en pa hian atile zar zara ani mo tu ne na tangin kati chuan sar ne na tangin mole min du sak ve a fel ka ti te ania ma se tlangwal alania noi hak chung hian atia ke in vata ani ero chuan malam enin upat polo upalo kan semester mei cheu chuan chelawan ti theirap mole kipo ka bang big chuang lawa noi chung vek hian atile ser sera atonga ti zoi dewa wang chuan athil soi chu midangin an shat pal alaw ani kan ring ve rengota chelo hi ishi theingot mai ti in akut ka von na chu ka thla pathin lunga enge moin na aron tho chu ka du lo kher mai enge ani la hre chiang khop le ngala du lovin ka om zon chu kanem deu nok noka he khovel ni le lo mizoram ani zo kang chu he kan mizoram jim te a po hian chelo hi an lo tam e lo ni hi ka bana chuan run wanin ma se I thaber o nang hi chu ka thian ko ngi e mem khai ni tata ni khatlek ibula ka omlo po in ka ngai che ania ase mela iro insomnia akha itluk lo deuh hlek thunga atia ron hoi chawin anui le sen sena ka en zoka ka malam ka en le tawat zo vo in chu ka diklat lo ka thian nu hi mi pa in meichia en angin ke en tlat ka ban min von sakna po chu ka taksa hian a shkhop mai ka thin phula chu alo sudup dup boka nuam ati wangi phei chu ka shelo a phur ruviau ani ti ero ka shethung ka thadai zo anui ta hokhoga atha mi pakon fi hi ka ngai sang te ania atilea nget set hian ka ban chu awan pa boka nidanga po min wan fowa inga vak ka ngai ngai lo ma se vo in zet hi zong ka taksa hian min de lek na lai po a hre chiangin alo welcome phur hur hur viau ni class kan kal chung po chuan lecture ka ngai thla thei reng reng lo ngai thlang de win ka oma sar po ka en reng ma se ka ngai to ana chu mun dang da ya om ka mi thla la chuan rimruat hlir mai chu alang zut maya henu hi ka ngai zong ta thut tin em ni ka ti hial ani lawang a theilo ka thian nu nia a thian pa ka ni bok chutiang chuan ke en theilawang ama point adu hek lawang vo ina ke en dan te kha shrive theita se in hlau viau mai the ni chunchol huna po chuan kalau en le vung vung thin ani ero ati ti le siam siam to
atong zonga a hmui ati soi thin te chu hmu nom ti takin kalo en deuh deuha min ron en apiangin kalo har chhuak ve chia kamit kala son wat thin ka en dan danglam ta thut hi mak ka en ti ve tho nimin lama athala ka hmu wang mai khan heti khop hian ka danglam thei ti na emni inga ngi ngoi vungvunga ka zona chi chumin chhang wat la aron ti chuan ka hrichiang lo an soi thele te ka ti ve mia athil min zo ka hrimia lo ma se hrilawanga om chu ka tum mia lo thung hei kan chhuak ve trep tu ani sia khoi angei zu mang ka ti ati chuan kalo la ngai tu angai mia lo tin ka chhang ta thwaya kalo la ngai tu angai lo thil ni mia hek le keipo ma se ke chu mz ulama hian ka zom thei chuan ka zom ka ring de ngota atia ke ro chuan ahun ti lo thleng ve phot ro se lo ngai tu achia manga hlei nem ka lo ti thunga ani po chuan ni thau mai ngai tu atur kan langa bok sia te ro mi zon chwa tur po kan la nei kha mit ko sanak pa min ron en chung hian ati ve le a mit mul po chu I in me ani kha ka ti chuan amit mul chu a han khoi wata chuta noi sin sinin nimin pi atlaya ka zen min po sakania narap mole kamit tuipo atla thei hialani ka in me tak tak mo asin tron lo ti ro atile a amoi tok chia kalomi ti in tui botol chu aban ngal zata a chin hongin a ina a hak de uzuya tu in po a khabea a run luang liam ta nge nge a khu de khak khaka anunga zoi de takin kalo chum saka a khu a re nu chuan na pang chhia takhi chu ti in a khabe hu hliam chu ka kut chuan ka tuai hul sak ta ngala kan en nai khop mai amit murong adum ni a kalo ngai char char po a ukhar zok alo ni ti ka hmu chia imit murong hi adum mi alo ka ti chuan nia ka pa ka chuna alo ti ve maya chuta umson dewin keima chawin ka pa mit ming ka chuna chuwang chuan ka pa poin min duat pha nui chung hian ati chun zum le zata ani kamit ming ve hi ka ti le a min ron nai le in kamita tak chuan min ron ena chiang zetin kalo en ve ka ra adum thake kok viau do ne mukatia alo dum thaviau tho chu ani kha thlison deu pa chuan atia anui verver zuya chuta ron thutak thutin ibial nu te laka chuan irin om viau thin ani don kha atile a engmo ani chuan irin om loim ni alau ti vata min ron ena nui mel aput le ta ka wang chuan abianga chuan ka piai sak ta thuta thudik tak min hrilemo kalo ti man to a dot min lo hril ne in anna tin ate chula ke chuan inga nge dot min hril ve ru ni alo ti thunga ase ka thla ta thoi thawa abiang chu atwai wat wata hun akal zela class kal lo ni chuan remruati thlim ru chungin mami hostel omlaya an kuk pasal le an sar te chu arupin ka zong fowa hun aliam tam ve to awang ero chuan zon hmu kim an har khup maya an sar te chu ka zong hmu maya pakhat ero chu alo boral man to thunga ka hmu chhuat te chu mipa ngai tak tak ni in hanrin hlil om po an omin ka hrilo ma se alanga thatak ma se chunglam nge si hi kan tam to ema katan chuan hria chwa har don ema sin in rini san khat chu si aruma kan online ma pue chuan in chu kumthlang thenoma buaina an neya an rik tak chula chuan ti in kan chuk ve lo theilawa kanui aza deuh box si ka thin arim deuh box si za thlak box si ompo kom rei du lova ati nang nanga muana chuan ing buaina mo hriat awacha kom ve isui chhaw ve ting tang box sia alo ti wata an nu ber le an pa ber bial non in suala ati chuan ma pue chu kan en te thapa muana chuan rangze thian tunge chak zok
alo ti le vota ma puya chuan nui deuh chung hian chak zawk pawh an awm lo kan pot then ringot an pa dun ania o pa ber la chu alo ding ngawi ringringota a zak ve ngotang chu a ti le a an pa ber bial nu ani ti engtin nge i hriat ngota ti in kalo zawta ani la chuan an soidan ani sialawm a bial nu chuan pa ber chu ina a ron len chilh rap maya an nu la in alo hreru ve khiau ani nge yang alo an khuma an in sual lai pawh chuan an in chhang ton na sa lawm hriat chhuah lo thei pawh ani lo a ti le a sia chuan ava mak bok ve o alo ti wangwanga kan ngawi deuh wangwang hloma ka pa ka hre chuak lo thei lo ani pawh kanu nei reng chungin nupui nei reng chungin bial nu aneya a top san vat lo ani chuan lan chua mual pho hun chu ala om ve nge yang chuti huna kanu ril ru tur chu ka ngai twa puya a ring hlel ve chin to reng reng angem ti te chu ka ngai twa kaya muana le bok chuan a tu ber thiam lo chu nita ang an in sual thu kha chu lo da thata ila alo ti le a ma puya chuan an pa ber chu ka pu a chan chu nupui fanau nei to reng chungin ngai zong aneya lo tia kalo bude ngata sia ve thung chuan ani abial nu chuan nupui fanau nei to ti a hriaem tin ma pui chu azot le a ani chuan anin chan dan atang kha chuan a hrevek ani hmel ti in alo changa chuti ni chuan abial nu po chu a thiam lo hul hwal ka ti mi pasal du lai pom lai ne ni ti hrirang chungin angai zong lui tlata sia chuan alo ti ve le a kalo bule ngata chan ve po ka tum lo an thil soi chu kalo ngai to zo ka ni muana chuan ka mu in ka hre ve me lo na in ngai zong te pani chu ka thiam lo ve ve an thil ti chu adik lo miaw wangin an pa chu nep ka ti a abial nu chu ka ten bok anupui fanau te nen an inkar chu alo cheviau to in anupui laka po chuan pasal ani na angin alo beidong viau to po chu ani thei tho boka lo ti ve mual muala asoi dik fuk fuk chu ka ti le tho mai ni e minu pa inkar ani a enge an nu pa inkara thilom po kan hrilawa lo soi ve chiam po chu a tul na ka hrelo ma se rilru ero chuan on lamero chu anei ve khop tho mai ila soi ve lo nia ma puyan aron ti chuan in soi kha kalo trom vek chu lom kalo ti maya ani chuan in mu ve lo ani kha an nu chu a khongai thlak ru lutuk a thin rim thlak ve boka a thina rim tak zet ani ti hriat tak khan a tong thalei theilawa a opo kha a khur na sa ani lo swal kher kha chu tha chu katimia lo ma se aril ru ana ve don ema tom le za po adon zo to big lo ani nge yang ati le barbara ani tuna engtin nge anuma anu ber chuan a chua san time ni muana chuan ati le a ma pue chuan chua san ngit mak tur chuan a chuak lo chuan ka hria a thin rim ve ema apa te in lama akal tari chuan ni kha pa pathum lai an nei ve bok sia naktuk zan lama kapa le pasiaman an valam ka ring lauti a rilru chu awa kwal na sa tak zetani kan chung kwa ka ngai to a kanu hian hri chhuak ve ta se kapa hi a thendai angem kanu hi kumlama upa ve deuh to ma se mel thatak ani ve a na hriom a thok ngai lo bok nen a kum ngai to a in a lang naw pangdai zoka kapa po hi upa ve deuh to ma se mel chilo tak le in khai hlinar thlar mai lania kumsum nga ala pel tam lova nula tam tak chuan an lamil tai fo ang ti chu ka ring na tho alo nei bok nen ma se ka thiam thei chuang lo kopui laka rinom lo shrim shrim hi ka ngai na lo ani top mai an kopui te nen an inkara ing thil nge thling hrewe kel lo mai la kopui an nei to chuan ma ni kopui te laka chuan rinom tur ani ti hi ka ngai dan ani bur mai rimrati bula po chuan ka zot ve china ani po chuan ka ngai dan chu min lo trom pui khop mai
angai dana chuan in nei na chu mi pahnih chau inkar ani a mi pahnih inkara midang an lo tlak ze ve to chuan in nei na hlim omani theilo tlak ze tir tu le tlazep chu an thiam lo ani ti ani ve deuh top tho a soizel dan chuan ni e malam hun chu kan soi theimia alo ma se kopui te lakarin om hi tumtlatila in sum theila thlem na to theina konga kan in sum thei don lo ani chuan chu konga tang chuan kalson hmia tur ani thlem thei ol sam na konga tangin in thiar fi hlim thuai zelila min thlem tu tur po beidong mayang ati adik ka telutuk atop lam phei hi chu min soi chan ni deuh tlatin ka hre nge a ka in hri chuak deuh ram rama ka zak ve deuh hlek bok tlang pui thu in biak ina kan in khom la hian thlem tu hian min thlem khat khop chu wang chuan lo in khom ve to la ati zui zata ke chuan ka in khom zia alom ka lo ti wata ani chuan ani mo khoya alo ti le wata mak ti mel zet hian min ron en ho boka o ril ruin ke in khom zia lom ka hnunga min ron chum aka thadeuin min chang do ni moti lain atia ke chuan thadeuin ka chan chi khamo ka lo ti ve boka ama vek chuan voi khattal chu kan biakina lo in khom ve te ibula in khom ve ka chak e ati le a chak te chuan kan biakina lo in khom mai la katia ni chuan chaki min in khom pui pe meong mo chik zeta min ron en chung hian atia ke chuan nang berini ti phot chuan nui chungin katia lo in khom don chuang lawa dot tlem soi chu apoi lawang chumo ka chin chia thlap sut oi to lo sut le chuan van pathian ngam ini mai kanui zalutuk chu ka insum theingang lo kanui chuak da hokhoka min ron in ha a kanui chu mak ati melin a hria thiam lo mel khopin ka hria nula ve puisi khatiang han soi chwa kher lanui reng chung chuan katia ani ero chuan kan te laya ka uti ti danania khatianga an ti to khachuan dot an soi ngam ngai lo nang poin dot i soi theilo o atile barbara mi omdan nong changle che dan engem hlek soisela lo tui pui chiam thin te hi biak ina in khom jing berber te jing mi an ni phonia